Kan chenna khawvel hi hlawhtlin tum te intelkhawmna leh hlawhtlin tum te chenna khawvel te pawh han ti ta ila ah kan sawi sual tam puiin ka ring lo a. Mitin mai hi khawvel thila hlawhtlin tum hian kan phu suau suau mai a ni. Tun hma te chuan Mizo te kha lo nei eizawng te kan ni a, eizawnna kawngah pawh kan intluk tlang dial dial a, buh thar tam deuh kha ni mai hlawhtlinna kha chu a nih loh pawn sala thei deuh han nih te ran han ngah deuh te kha a ni mai ta a. Mahse tunlai khawvelah chuan khatiang kha a ni tawh lo a, hlawhtlin ah kan tum avang hianin naupang te an naupan lai atangin kan chher chho a, ah hna tha tak an neih theih nan te theih tawp chu nu leh pa in zirna atan te pawh sum tam tak te kan seng a, tin chu mai ni lo zirna an zir chhuah tawh hnuah pawh zirna in an rah chhuah tawh loh hnuah pawh hei a short course ang ten interview hmachhawn dan tih te personality develop dan tih te. Ah kan la kal cham chi mai ni. A chhan chu hlawhtling tur chuan eng emawni thiam ve kha ngai ni. Kristian te khawvelah pawh hianin hlawhtling tur chuanin thiam kan neih ve te pawh a ngai bawkin a rinawm a. Hei hna an lak dawn chuanin hna laknaah hian written test te an han nei a, chumi hnuah personal interview te an nei leh thin a. Written test a tling te kha personal interview turin an inbuatsaih a tichuan hna lak te kha an hmachhawn thin a ni. Hei ahh Kristian te pawh hianin kan inbuatsaih tulna tam takah hmalam hunah hian a awm ve a, chung zinga pakhat chu tukinah hianin a han sawi rik ve hrim hrim ka duh a chu chu tawngtai dan dik tih hi a ni. Tawngtaina hi Pathian leh mihring te inkara kan inzawmna kan in communicate theihna kawng tha ber te zinga mi a ni a, chu kan in communicate theih dana chu kan inbiak pawh dana zir khanin Ah, awmzia neiin a nei lo ve thei tlat mai a. Hei hi Isua Krista khan a ngai pawimawh em em mai a. He leia a rawn kal lai khanin ih hei lal biakna kan han tih tak the Lord's Prayer kan tih ah kha lal tawngtai dana kha a zirtir te hnenah khan uluk takin a zirtir a ni tih te kha kan hmu a. Tin, hei tunlaia Mizo Kristian tam tak te tawngtai dan hi chu Bible in a tawngtai dan tur a sawi nen hian a inpersan deuh ngem aw tih tur hian kan chham ngai te kan chham nawn kan chham nawn a, a engah pawh ni sela kan chham dan leh kan tawngtai dan thu ai mah pawh a pawimawh ka tih tak zawk a chu. Hei tunlai khawvelah hianin ih prosperity gospel hi lar em em mai a ni. Prosperity gospel kan tih ah chuanin ah khatiang chi ah kha chuanin ah Pathian thuinawi chuan in hausa ang ah hemi hi in tih chuan in chuti khatiang tih kha sawi dan tlangpui kha a ni a. Chuvang chuanin ah mite kha Pathian thu awih turin an ti a, Pathian thu awih phawt chuan malsawmin i awm ang ah malsawmna i ta a ni an ti a an kan an amen dual dual mai khawvelah hian tunah hian prosperity gospel kalpuitute hi ah lar ber ber leh mite thusawi ngaihthlak duh ber ber a ni. Chutih rual chuan Kristian nun hi buaithlak lai ta chu kan hlawhtling vek lo a, kan hausa vek lo a, ah an sawi ang zawng zawng kha kan chang vek lo a, khatah khan mi tam tak hi a chang chuan an beidawn phah ve bawk thin a ni. Chutih rual chuan Prosperity Gospel kalpuitu speaker te thusawi ngaihthlak a nuam em em mai, thufing tak tak hi an chhak chhuak ve bawk thin a. Tichuanin Prosperity Gospel ah ina a ken tel zingah chuan tawngtaina hi ah a nih dan tur a concept dik taka hi kan hriat loh phah em aw tih mai tur hi a ni ve a. Chu chu tawngtaina hi hei Mizo mipui Mizo Kristian te pawhin en ta ila tawngtaina hi kan ngaih dan berah chuan duh duh her chhuahna khawl ah hian kan ngai deuh berin a lang a ni. Duh duh her chhuahna khawl chu nge kan tih chuan ah duh duh khan sawi nga tikhan a rawn chhuak zel ang a entir nana hausak ka duh a ti chuan a hausa mai ang a pheichham man kan tih te Mizo hian hei pheichham man kan ti thin a pheichham chu ramhuai tha mi chi khat a nia a ke bai a tichuan lui kamah te a kal thin a kha kha ah a tlu thin a khami ka pheichham man ah a tlu lai hmuh a tung ding a a tanpui tu te kha chu duh a thlan tir thin a in duh duh sawi ula ka peng cheu ti thin a an ti a ni tichuan an dun han sawi ta a hmel that te an ti a then chuan hmel that ta em em a te an ti a then chuan hausak te an ti a kha kha pheichham man chu ni ta a tawngtaina hi mi tam tak hianin pheichham man te duh duh her chhuahna khawl ang deuhah te hian kan ngai deuh tlat mai a ni kan duh tinreng kan dil a a tha ve bawk alawm tawh duh dilna tur chu a ni ve teh meuh mai. Amaherawh chu tawngtaina hi pheichham man te, duh duh her chuan a khawl te piah lam daih a ni tih hi Mizoram Kristian te hian kan hriat a tul em em mai a ni. A bul berah chuan tawngtaina hi a tum ber chu mihring leh Pathian te inkara inkawmna, inbiak pawhna, communication, a awm theihna tur atan a ni ta a. Chutah tak chuan hei. Ah minister te hian an ning ve thin a ka rin chu engkim dil reng mai hi an ning ve thin in ka ring a hei kan kawmthlang lawkah khuanin disaster ho office hi a awm a tichuan khami disaster office bul lawkah khuanin ka parole lai khanin in ka luah thin a fiamthu hian mi pakhat hi khati lai a rei tawh a kum ih eng nge ni a chanchin kha fiamthu khan an sawi thin hepa hi nitin hian silpawlin ding dil tur hian he office bulah hian a kal thin a an ti a. A thawktute tan khan a ninawm viauin ka ring a, mihring hi thil min dil reng mai maw, pek let ve min tum miah lo te hi a chang chuan a ninawm thin a ni. Mi khawngaihthlak deuh pawh ni sela, mi thil dil reng mai te chu an bul awm hi a ninawm thin a, a hahthlak thin a ni. Hei thian inkawmah te, unauah te pawh a ni tho ta a, unaute thil neih zawk tum tlat thil dil reng mai ang chi te hi chu a chang chuan a tawp khawkah hi chuan ninawm hi an chang duh khawp mai. Amaherawhchu ah. Kan dil hma pawha mite an thil min pek duh theihna tur atan chuan kan inleichina kha a that ve ngai a ni. Kan inleichina kha a that ve ngai a, a dil pawh ni lo khan inleichina a that tawh chuan mamawh kha kan inhre tawn a, kan inpe mai thin ta a. Tin chu bakah ah inleichina a that a kan inkawm ngeih chuan thiante ah hian ui hi awm tawh mang lo a ni. Eng pawh min dil sela pek tawp kha ah kawng hmang ber kha a ni ve thin a ni. Hei ka thianpa nen hian kan inkawm ngeih khawp mai a ni pawh. Ah ram ka dil a, a ram kha nei zau ang reng a, ka thianpa ram hi nei zau em mai, hei ram hi ka hmingin ka la nei ve miah lo khawvelah hianin mi lo pe ve teh ka ti a, i duh lai kawk rawh a ti a, chuan a huanah a ramah han kang kal a, ka duh lai kha ka kawk a, aw tikhan i ta ni mai a ti a, tichuan rei vak lo a pass kan ti fel a, ram ka nei chu ni ve ta reng mai a, aw ka thianpa kha mahse mi pakhat hian ram min pek thu an hriat khan ah mi thenkhat te pawh khanin han neih ve mai te pawh kha an duh ni te ka hria amaherawh chu an inpem chu ka hre chiah lo a ka thianpa khanin a hausak vang emaw a hnena ka dil vang emaw a nih loh pawn ah thil dang vanga min pe kha a ni lo inleichina kan nei tha a hman atang tawhin a thlumah al kan ei za a inleichina tha tak kan ei vang khan ah ram min pek a kha atan chuan thil harsa a ni lo a ah thil harsa a ni lo tih khan ngaih loh lamah a lo ngai lo sela inleichina that avang zawk khan ram kha min pe phal ta a ni a nihna takah chuan. Inleichina tha tak nei lovin ah thian inhmangaihna khan min hmangaih lo ta sela ram te chu fit khat lek pawh inpek a har ania tawh mahse ani chuanin ram zau tak mai kha mi kha pe phal tlat mai ni chu. Khatiang chiah khan Pathian leh mihring inkarah pawh hian inleichina siam tha hmasa si lo a, Pathian hnena engkim dil vak vak ringawt mai hi chu a chang hi chuan ah kan Pathian hi mihring te rilru ang lek pu ta se a mihring te hi min ngei mai hian ka ring thin a, amaherawhchu chu a ni lem lo hlauh zawk kan Pathian a rilru zau a. Rilru tha em em a mihring te min hmangaih vang hian misual te tawngtaina te pawh hi a ngaithla thin a ni. Chutih rual chuan kan Pathian pawh hianin Bible atang hian thil tam tak min zirtir a, tawngtai dan dik leh tawngtai dan tur hi min zirtir ve a. Mithiam a zir mite chuan tawngtai dan dik kan tih hi Acts an ti a ni, A C T S maw? A C T S an ti thin a. Chu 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 tawngtaina chu tawngtaina dikah chuan khang thil te kha a tel tur a ni an ti a ni. Chu chu a hmasa berah chuan A ah chuan adoration an ti ta. Chumi awmzia chu Pathian kha a duhawmzia, a felzia leh chawimawi tlak a nihzia sawi chhuah ve hrim hrim tur a ni an ti a ni. Tah chuan Lalpan tawngtai dan min zirtirah khan engtin nge tih kha kan Pa vana mi i hming zahawm rawh se, i ram lo thleng rawh se. Aw Pathian fakna, Pathian khan va address hmasa ta a ni. Chuvang chuan Tawngtaiah hian Pathian thatzia te, kan tana a thatzia te, min hmangaihzia te leh Pathian hmangaihna ropuizia te kan chham chhuah tel ve hi a tha em em mai a ni. Mi tam tak hi chuan kan han thing thi a, Lalpa chu chu min pe rawh kan han ti nghal ringawt mai ta. Khatiang kha chu a lawmawm loh ka tih tawh kha. Mahse kan Pathian hi that em avangin khati zawng khan a lo thlir lo hlauh thin zawk a. Amah chu tawngtai dan dikah chuan amah ngeiin tawngtai dan min zirtirah khanin aah eng nge ni a hming zawhawmzia te a ropui zia te leh hmangaihna a ngah zia te kha chham chhuak ve tur khanin ah thu min lo rawn daih tawh a ni tih te pawh kha ah hre hmasa ta heti lai hian bible chang ah chhiar ka duh a. Tin, thil nung pali chu thla paruk theuh neiin an vel leh an chhunga mita khat an ni. Tin, Lalpa Pathian engkim ti theiha awm tuah leh awm meka leh lo la awm tura a thianghlim e, a thianghlim e, a thianghlim e tiin chhun leh zan an chawl ngai lo a ti. Aw helai, thupuan bungli chang riata kan hmuh ang hian vanah khian Pathian fakna. A thianghlim zia, a ropui zia fakna kha a chawl ngai lo tih kan hmu a ni. Chuvang chuan Pathian ina kan inbiak pawhna pawhin Pathian ina a tihsak te kha cham chhuak ve thin rawh, lawmthu hrilh thin ang che. A chhan chu khatah tak khan Pathian nihna dik tak i hmu thei dawn a ni. Hei, mihring te hi min fak ngai reng reng lo te leh kan hnena lawmthu sawi ngai reng reng lo chu thil pek nawn leh hi a hreh eng nge ni a chak awm loh thin a. Chutih rual chuan lawm thiam tak te maw Min kan nihna anga dawt te lo min han fak thin te chu an bula awm te a nuam thin a ni. Chuvang chuan Pathianin mihring te a tum ber chu mihring te nena inlaichina siam that leh hi a ni. Chu inlaichina siam thatna tur atana kawng pawimawh ber chu tawngtaina hi a ni ta. Chu tawngtaina ah chuan china ka sawi tawh ang khan duh duh her chhuahna khawl emaw a nih loh pawn pheichham man ang mai engkim dil reng ringawt lam ni loin Pathian nihna dik tak a ropui zia a thianghlim zia hmangaihna ngah zia te kha Chham chhuah ve kha tawngtaina hian a tum chu ni ta a ni. Chu chu A, adoration kan tih khan tum chu ni ta. C kan tih chu confession kha ni ta a ni. Chu chu ah Jonah leh Khathawn pakhatna bung khat chang kua hi kan chhiar lawk ang a, kan sualte thupha kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tleng fai turin amah chu a rinawmin a fel a ni. Tawngtaina hian tel ngei ngei tura chu sual thupha chawina maw? Pathian hian a ngaihdam dilna hi a tel ngei ngei tur a ni. Kan thil tihsual ah hian ngaihdam kan dil tur a ni a, mahni ka sermon ah khan ka sawi zauh tawh a, a chang chuan kan hre reng chungin tihsual kan nei, a then chu hre miah lo a thihsual te kan nei, hre miah lo mi rilru tihna te kan nei. Chuvang chuan kan tawngtaina ah hian Lalpa hre renga kan tihsual ah te, hre lo a kan tihsual ah te min ngaidam rawh tiin Pathian hnenah hianin kan dil ve thin tur a ni. Chu chu tawngtaina ina a tum chu ni ta a ni. Chuvang chuan tawngtaina hi ngaihdam dilna a tel ve tha em em a ni. Tihah chuan thanksgiving kha a ni ta a ni. Enge thanksgiving tih chu Pathian hnena kan lawmzia sawi chhuah ve hi a tum chu ni ta a ni. Maw? Philippi bungli chang rukah khanin Bible chang kan chhiar leh lawk teh ang. Lalpa ah chuan lawm fo ro ka ti leh pek thin ang lawm ro in dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Lalpa chu a hnai e, engah mah mang ang suh u, engkimah tawngtai leh dilin lawm thu hril tel zelin in duh te chu Pathian hnenah hriat tirin awm zawk rawh se ti. Engkimah engtin nge tih in tawngtai leh in dilin lawm thu hril tel zelin a ti. Aw khatah tak khan a nia Pathian hnenah hian a ropui zia Pathian ina kan sawi rual khan Min tihsak tawh avanga Pathian hian a lawm thusawina hi tawngtainah hian a tel ve thin tur a ni. Chu chu Bible in a min zirtir dan khan i tlat mai a ni. Ka sawi tak ang khan mi thenkhat hian kan au vak vak a, aw sai puan te kan zin a, a nih loh pawn khawi emaw kan kal khawm a, kan thing thi a, kan au vak vak a, sual ngaihdam dilna te kan nei a, sual ngaihdam dil rual chiah khan tel ve tur thin tura chu Pathian hnenah hian lawmthu kan hrilhna kha kan tawngtai atang hian a keng tel ve ngei ngei tur a ni tih hi hriat a tha khawp mai. Tichuan ACT awm ta a dang leh chuan supplication aw dilna kha a ni ta a ni. Engkim in dil chu hmu tawh ah in ngai rawh u te ti Bible hian. Chu chuni lo nih takah chuan dilna kha chu a tel thiang alawm tiraw. Pa hnenah min hmangaihtu Pathian hnenah dilna te chu kan thlen ve bawk ang chu. Chuvang chuan dilna thlen kha a sual reng reng lo. Amaherawh chu dilna ringawt ni lo. Nge kan sawi ta kha Pathian ropui zia sawi chhuahna te, sual ngaihdam dilna te, lawm thusawina te hi a tel ve tur a ni tih hi kan hriat a tha khawp mai. Helaiah hian china ka rawn sawi zawk tawh khan a kinah chipchiar zawkin ka la rawn sawi ang a, chu chu prosperity gospel kan tih kha maw Pathian hi hmangaihna a ni a, min hmangaih vangin a malsawmna hi min vur a tih liam pawt ringawt hi a ni lo. Malsawmna kan tih lei malsawmna inti kher teh ang, khawih theih thil lei malsawmna dawng lo hi mi tam tak kan awm a ni. Mahse chung mite chuan malsawmna chi dang ten kan dawng a, tin leiah hian lungngaiin rum thin mah ila, kan Pathian hian lei hi a tum ber a nih loh vangin leiah hi chuan kan hmui ngil vek dawn lo, leiah hi chuan kan hlim vek dawn lo tih te pawh hi hriat ve hrim hrim a tha. Amaherawhchu Pathiana rinna nghat mi erawh chu a ding nghet a, van a thlir a, lei thar, van thar a thlir a. Tichuan, Eden tharah Lalpan a la hruai ve zawk dawn a ni. Pathian ina tum ber chu, he lei hi chu a rei lo lutuk maw? Rei lo te ah kan cham a, kan chhuahsan leh dawn. Mahse, he lei kan chhuahsan tawh hnu, he lei kan kal pelh tawh hnuah hian thil dang a la awm a ni. Khami kan chan zawk kha Pathian i a duh leh min target pui zawk a ni tih hre reng ila. Chuvang chuan, he leiah i lo lungngai a, i lo hausa lova, i lo tuar deuh a nih pawn Pathian hnenah lawmthu hril chungin dil la, Amah chu fak la, sual ngaihdam dil la, tichuan Lalpan mal a sawm cheng a. Chatuan thlengin kan Pathian hnung i zui ve thei dawn a ni. Vawiin ni hman nuam vek u le. Amen.